Awle tun tum chu he mite nupa chanchin thinlung khawih tak mai hi kan ngai thla ve leh thung dawn a, he thil ah hi ehh he thil atang hianin zir chhuah tur tam tak te pawh kan lo nei awm e. Engpawh ni sela a bul atanga a tawp thlengin kan lo ngaithla leh theuh dawn nia. Wang Tin Gi a ni a, a bialpa chu car accident avangin kum sanghnih 16 khan a chan a, a bialpa thih hnu hian a bialpa hian mi pawisa Cheng nuaih 72 a ba tih a hre chhuak a, innei an la ni lova, engmah mawhphurna nei lo a nih avangin kut silfai san mai awm a ni. Mahse, kut a silfai san hauh lo. Pawisa lo khawl sa te, midang pawisa puk chawp te, hna chi hrang hranga a inhlawhna pawisa hmangin a rulh sak vek a. A bialpa thi atanga kum ka chhung chu a bialpa nu leh pa an fapa neih chhun Ei leh bara an innghahna ber suna an awm chu a enkawl vek bawk a. Fanu in amah hringtu nu leh pa a enkawl dan nen danglamna awm miah lovin a chhawm dawl a ni. Kum sani 20 khan Wang Tingi chuan pasal a nei ta a. An inneihnaah a bialpa thi tawh nu leh pa pawh sawmin, Ka nu leh pa in ni reng ang, Tun atang chuan nu leh pa paruk ka nei ta, tiin a hrilh a ni. A lo hmangaih tawh te leh an chhungte chu a hnuchhawn lo, hmangaihna hmasia lo, hmangaihna ngawi chawi thil ti thei si, chhungrila nung reng si hmangin hmangaihna chu a lantir a, hmeichhia te hmangaihna thinlung hi a ropui thin ngawt mai. Awle he hmeichhe chanchin ka hriat hianin hnuk a ti awlh khawp mai a, a chhan chu hei nu nupa kan lo inthen hianin a tlangpuiin ah inthen a ni emaw tin thihna ah pawh lo ni ta sela ih a pasalin lo thihsan ta se emaw a nupuiin lo thihsan ta se khami ih a nupui a pasala chhungte kha ah eng nge thla thla khat chhung emaw chu inchhungkhatin kan la in en deuh thei a. Mahse kum a lo rei a, tiang khanin kan inthlah ta hmak thin a ni. Tin, chutiang bawkin a nupuiin a pasal lo sun ta se, chutiang bawkin a rei lo te chu tiang khanin a chhung leh khatin kan la in en thei tlangpui a. Mahse hun a lo rei a, tiang khan kan inthlah riai riai a, a tawpah phei chuanin kan inthlah hlen ta hmak thin a ni. Chu chu kan nih dan phung tlangpui a ni a, amaherawh chu ni lo. Te pawh kan lo awm mai thei a, amaherawhchu tuna chanchin kan ngaihthlak hi chu innei pawh an la ni chiah lo va, te khan inngaihzawng mai mai ah pawh innei phei se chuanin engtin tak awm ang maw tih te kha rilru a lo awm a ni. An innei inngaizawng ringawt ah pawh tiang khawp khanin a pasala chhungte a hmangaih thei a ni a, hetiang hi Mizo ah hianin kan awm angem aw tih thei a ni a, kan lo awm a nih pawhin ih eng nge. Kan tam vak in ka ring lo va, chutiang chu a ni. Chuvang chuanin heng atang hianin mihring te maw eng nge hmangaihna lo ropui zia hi a chiang em em mai a. Heng atang hianin hetiang ang hmangaihna hi kan zir thar a pawimawh hle mai a. A nihna dik takah chuanin nia chhung leh khat kan nihna kha a la bo chiah chuang lo va, thihna amaherawh chu inthen pangai tawp ang chi hi chu kan sawi theih awm miah lova inthen kha a ni ta. Mahse thihna vanga inthen chu kan duh vang a ni lova. Chuvang chuanin hei kan in hun a lo rei a, khua rei ah kan in mihran en nghal tawp ang chi te ah kan inchhung a khat en tawh lo nghal ang ngawt chi te hi a thil thleng ve thin a nih avangin hengah hianin kan inzir thar a ngai hle in ka hria a. Kan chhungte an la ni reng a maw? Khang kha kan hriat a ngai khawp mai. Heng atang te hianin hmangaihna hi kan inzir thar a ngai khawp mai a. Amaherawh chu mihring mihrinna chuanin thil har te pawh a ni ve ang a. Mahse vanram kai vanram kai tum vek kan ni a. Chu thil reng reng hi Pathian thu atanga kan ngaihtuah zel hi kan ngaihtuah thiam zel hi a pawimawh a. A ni lova Ah nge a ti tisa dan a mihring mihrinna kan ngaihtuah zel chuanin mihring mihrinna pawh kha kan zo leh dawn a, mahse ih Kristian vanram kai tum theuh kan nihna hi theihnghilh lo ila, Pathian thu a thlarau lampang zela kan ngaihtuah hi a pawimawh hle a ni ti lai te kha nia a tawp khar nan kan han sawi leh a ni e. Awleng pawh ni sela thlirtu leh ngaithlatute inzavaiin. Inzavai chungah khan lawmthu ka sawi a, Pathian zar a lo dam tha ula. Video lehpekah ka inhmu leh theuh dawn nia.